Thirtute chibai vek ule. Tun tumah hian hei Mizoram dinhmun kan hria a, lockdown lai te a ni a, mihring vei vah a harsa em em a, tunah hianin keini pawh kan hna lamah te harsatna kan nei a, kan chhuak vak thei bik lo a, awmhmun atang tun tumah hianin Mizorama kan comedian neih that ber ber te zinga mi Mastea Kan tih mai te, tin Albert tat te leh ah zawn nei lo pek a te tun tumah hian hei video call kha kan han tum a ni a, kan call duhna chhan pawh hi ah tunlai eng emaw boruak thil thleng hrang hrang te kan hriang a, chutiang chungchangah chuanin eng nge tunlai kan boruak vel te sakhaw rinna lamah te pawh ni sela covid 19 chungchangah te pawh ni se thil hrang hrangah khan eng nge an ngaihdan ve reng tih te pawh kha Hei kan zawt dawn a, kan video call dawn ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tichuanin hei kan be sa vek tawh a, kan han call nghal anga tichuanin kan programme ah kha kan tan chho nghal dawn ni tih kha kan sawi duh a ni e. Tunah a hmasa ber chuanin Albert-a Pu Rems-a an ti mai, kan call dawn a, tutumah hianin a hmasa berin kan han call nghal dawn a ni. Pu Rems, chibai le. Hei, Chibai le. Inkawmna hun tha tak mai te min pe a, kan lawm khawp mai a. A hmasa berin hei zawhna ah khanin han inzawt tan nghal mai la. Tunlaiin veng lam task force lampang te enge inkhuahkhirhna te tha tawk em tih te report tlangpui te kha min hrilh thei ang aw. Aw a tha a ni mai tlangpui thuin maw Mara chu a that leh that loh kha ka chu en lem lo va en a rem lo bawk a maw chhuan phal tlat lo a that leh that loh en turin buaithlak khawp mai. A nih leh han inzawt zel ta ila nizan VLTF duty ho khan torch light chungchang kha ka rawn zawt nghal mawlh mawlh dawn che a. Enga tinge light kha an tih eng nasa bawk sia, eng emaw han hmuh emaw thil ih han che vel eng chungchangah khanin hmuh ang chi te kha i nei ve mial lo maw? Min hrilh thei maw? Tih eng nasa e nizang kha current a awm si lo a rawn ti eng a maw? Khami hma current a tawp dawn tih hma khan ih ka rilru a lo awm daih tawh a ni. Ka chhungte bulah chawi laiin current ka ti chiah a, current a rawn tawp nghal a ni. Current tawp dawn tih ka sawi ka sawi hman lo chiah chiah a, a pui ka ti khawp mai kha kei pawh. Chuan current a rawn awm hma daih khan ih ka rilru in ka rilru ah keimah hian aw current van lul current tih kha ka rilru a lo awm daih tawh a ni. Tichuan ka sa zo chiah a thunawn ka la leh tur chiah current a rawn awm nghal. Kha vang khan LLTF ho pawh khanin an ti tawp nghal. Vanlal current kha maw? Light ho pawh kha maw? Kha chu ka hmu lawk ve tlat ka ti fuh khawp mai. Aw, a nih tak chu. Light an tih tawh na chhan ah kha eng emaw thui tak te pawh kha awm turah khan han ngai ta ila. A nih leh, task force ho khanin covid vanglai a lo ni bawk nen hianin eng nge dai lama inthiar tur vel te kha an lo khap che ni khan kan lo hria kha kha in i dai leng tur vel kha an lo khap reng che em ni? Dik e kha kha maw? Dai lamah fianrial ka va nei teh ang ka tia keimahin. Kha kha mi rawn um zui a ni. Khatia mi rawn um zui kha mi rawn nang ching tawh sin. Khatia kawng chho step a ka chho chiah kawngpui ka chhuak tur kha mi lo hmu hman a mahse mi rawn um pha tur chiah kha ka lo inti bo ta daih mai a ni. Ka inti bo a tikhan khawnge maw le aw khawnge maw rem sa hi lei awm tak kha le an tia mi zawng mi zawng a ni mahse keimah khanin tikhan an bul te te khan tikhan ka kal a nuih ver ver khan tikhan ka kal pel ta a ni. Min hmu lo reng reng. An hmu miah lo che. Aw, a ni ta chu intih bo theihna te pawh kha i nei deuh te pawh a ni lo maw kha kha chu i zawhna khan kal leh nghal ta ila. Umm, cheng huau za thum thla khatah a dawng an tih che a, kha kha a va tam em em ve tih kha kan hre duh a. Tin, ka kan awih chiah lo deuh a, khawi atanga i dawn nge tih kha An awih lo thin a. Enge min thi ka mun le aw ka ti a, enge mi le nge mi thi ka mun le ka ti a, thlarau rah te hi ih hei chawhmeh awm tawh lo a tunlaiah lockdown te ania chawhmeh awm lo a ka ti thlarau rah pawh truck trip sawm a rawn thleng a ni. Mahse vanduai thlak tak maiin khutah Vairengte ah a lo tawih hman vek a vain let leh zawk a, thlarau rah kha ti zat pawh kan dawng thei a ni. Engah nge cheng nuaih thum mai mai cheng nuaih za thum mai men awih loh. Min thik a nih hi, min thik lo se tiangin min sawi min sawi lovang ka ti a. Tunah hian a sum fai chuan engmah ka kawl lova. A nihna takah chuan marawh chu ih Pisil tanpuite ai chuan ka hlawh hnem zawk. Pisil tanpuite hlawh let hlawh aia sing hi a tam zel ka hlawh tunah hian. Umm i hlawh hnem hle mai maw? Eh a nih le ah inlarna hi tunlai hianin a lar sia khami chungchang kha kan zawt duh che a, inlarna hmu tur hianin eng nge pawimawh? Enge tha ber i tih tih kha hriat a chak awm a, tin enge i ngaihdan Zoram parawn i lo nih ve na lai ah khanin khami chungchang te kha min hrilh thei ang aw. Inlarna hi min a zawng hmuh chi ni lo ka ti. Ka sawi ka sawi thin. A thenkhat chuanin kan naute ho pawhin inlarna ka hmu ve duh, ka hmuh ka tum ve dawn te an ti a, coaching te an rawn kal thin a ni. Coaching te hi rawn kal ngawt chi ni lo. Thenkhat phei chuan ih. Ah nge student te an la tikhan an ti vak vak a ni. Inlahna i hmuh ngawt theih a ni lova, chutiangin i chhungril ah a ni maw, chhungril ah khan a ngai a ni. Keimahni bik ah chuan tarmit hei, hemi tiang tarmit hi awm bik ta, tarmit a pawimawh em em ta a ni, hei hi ka sawi thin kha i thlarau bo hmuh theihna a ni, thlarau bo kha kan va hmu thei ta keimahni mit ah chuan pitar pakhatin ka sawi ang deuh khan pitar pakhat pawhin e Pu Rems i thlarau te hi an hmuh theih bawk si lova, a bo phei chu engtin nge i hmuh ang min ti a. Tarmit a ngai lawm, tarmit maw, tarmit bik a awm, a bik a kha a ngai, khi khi tah rinrin optical ah kan siam tir ka tih tawh kha, khami kha a ngai lawm, chuti loin ih inlarna te a va hmuh ngawt theih loh. Camera te pawhin ka han han la tak na ih keimahni ang a piang thar tak tak lo chuan an hmu ve thei chuang lo, an awih lo ngawt a, kha kha thei loh. Hmanah pawh tawih tlangah ni sarih leh zan 70 ka awm a. Hang ka awm reng ril tlam lutuk in ka awm a ni. Mahse inlar tak a hmu char char tho. Kan sawi kan sawi lo. Chu chu a ni. A ni a ni tak chu. E hei inkawmna hun tha tak mai min pe a kan lawm khawp mai a. Umm chuan ka sawi leh lawk duh chu chu mi hman kan tawp hmain maw. Sawi rawh sawi rawh. Nangmah pawhin mi rawn kawm dawn tih ka hmu lawk vek alawm. Mi rawn kawm dawn tih ka hre lawk a, mi rawn kawm hma daih ni thum a la awm tih khan ni thumna khan kan kan in bulah JCB rawn kal a ni JCB rawn kal a tikhan umm e eng emaw tak chu sawi a nei a ni ka tia ka en vang vang a umm ka tia a ni thumna tak nangmah JC JC ah i ni ta JC a tak hian mi rawn kawm ta a ni tih ka hmu kha kha khami ka JCB hmuh kha nangmah hi i lo ni tih ka hre chhuak leh ta a ni. Aw inkawmna hmun tha tak mai pe chungah kan lawm e. Pawh ka lawm e. Hei tunlaiah pawh a lar khawp mai a, tur in ei siak tih te. Umm lar e aw. A khai, Pathian hi a ring tak tak a nih chuan a fa duat, hetiang a fa duat tiang bik te a nih chuan in ei siak tih hi chu a ho tham deuh kha tia, chuvang chuan tur in mukbang siak ni zawk se kha tia maw? Tur in mukbang siak aw.